Bible chang kan ṭan chhan tur te han tarlang hmasa ila ṭha awm e. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl a lehkha thawn, Korin thawn hnih bunga chang 15 ah, Korin thawn hnih bunga chang 15 ah, chang 14 atangin ngaihthla. Krista hmangaihna Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian ka ngaihtuah. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, an nungate chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawk na turin a ni. Mi zawng zawng thi aiin a thih ni. Hmun dangah ngaithla leh ila, Galatia. Galatia bung hnih chang 20 Galatia bung hnih chang 20 thua Krista hnenah khen beihin ka awm ta, nimahsela ka nu a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Hmun khat a mi kan tih rik leh kan duh a, Rome khua mite hnena tirhkoh pawl a lehkha tawn, Rome bungriat, Rome bungriat. Chang 35, Rom Muriat chang 35, Krista hmangaihna ta chu tuin nge min then ang? Hreawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tihduhdahna in emaw, ṭam in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandah in emaw min then ang em ni? Tih thleng hi ni mai se la, a thu kan tih rik te Lalpan kan zahkan mal min sawm sak rawh se. Awle, kan thu kal turah kan lut deuh zung zung mai anga kan rei lutuk loh nan tha awm e. Kan sawi tak ang khan kan thupui tur kha Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih khan thupui kan dah ve tawp a, sawi fuh ang em ka hre lo va, engpawh ni se Pathian thu thu ni se la. Hei tunlai kan Zoram boruak han thlirin thil chi hrang hrang hian mi a chhiah nasa ta hle mai a. Kristian ram ringtu ram, Mizoram Kristian ram kan inchhahna ah hian kan ram ringtu nun sukthlek kan ngaihtuah hian hlauhna chi hrang hrang hi kan ngah ta em em mai a, tiro. A thenin khawchhak lama lunglum te kan lap a, thimthuah hnih te kan lap a, maw? Enge, eng eng emaw thil chi hrang hrang kan hlap a, kan buai kan buai mai a. Heng ang zawng zawng te, tin tunlai khawvel na ina thalai te min tihbuaina kawng hrang hrang te pawh hi han chhut ta ila, a buaina leh ngaihtuahna chi hrang hrang min neihtirtu hi a tam em em tawh ringawt mai a ni. Tunlai kan thalai te ah chuan min run tu lar tak mai chu mobile phone a ni a. Mobile phone hian thalai te min run nasa em em mai a. Thalai te hi tunlai ah chuan engmah pawh hi an ti hman tawh tak tak lo va, khum bet hian an dam hi ni ringawt mai a. A zan rei tak tak thlengin tlaivar thawk thawk hian an inkhel a khumah te hian an tawng ang dut dut a. Khawi maw lai thim tham zingah te kawtthler ah te hian thian ho pahnih pathum pali panga an thu khawm a, an inkak ṭek ṭek reng mai a, a tak tak a silai pawh pawh min per ngam mang si lo hi. Chutiang te chuan min tuam a, chhungten hnathawk tur an sawiin thawk paih der si lo. A eiah reuh chuan ei leh teuh thei si. Tiang te hi kan tam ta em em mai ni. Chuvang chuan kan ram sukthlek dinhmun kan thlir hian Kohhran rawngbawlna thleng mai hian tunlaina khawvel min tibuaituin min tihbuainaah hian ngaihtuahna thar kan siam hi a tul tawhin a hriat a ni. Chuvang chuan vawiin chawhnu, vawiin chhun huna kan ngaihtuah tur Krista hmangaihna, Pathian hmangaihna thuah hian vawiin Kohhran ho te hian kan ngaihtuahna kan sen thar leh hi tulin kan hria a ni. Pathian hmangaihna hi a thuk em em mai a, a zau em em mai a. China kan sawi tak ang khan. A mithiamte phei chuan Bible hi Pathian hmangaihna a bu chhung thu pumpui mai hi Pathian hmangaihna hlawm a ni e an ti a. Chutiang chuan Bible bu pumpui hi hmangaihna khat a ni an ti a. Tin, kan Pathian, Pathian nung engkim ti theia hi hmangaihna Pathian a ni tiin an lo sawi bawk a. Chuvang chuan hmangaihna Pathian chu hmangaihna chu enge tih laia hi han luhchilh hmasa dawn ila thain kan hria. Krista hmangaihna chu Krista hmangaihna kan han tih thupui atana kan han vuah tak mai hi Pathian atanga chhuak Krista a lo lang chhuak a kha a ni a. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih tawngkam tirhkoh pawlna hmanna hi vawi chhunah chuan han luhchilh hmasa tur atana kan duh chu a ni. Engvangin nge tirhkoh pawla hian Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a tih mai theih ka chan hi tiin han ngaihtuah ta ila. Tirhkoh pawla kha a nun kan hria sawi tam a ngai lo. Rome khua leh tui nihna nei mi lehkha thiam officer mi ropui a ni. Rome thil tih theihna nena ke a penna hmunah chuan sipai zarual hotu, thuneitu lal a ni a. Kristian ringtu tirhkohte chanchin tha puanga vak velte vaikhawmtu a ni a. An chung thu rela thah tur a tih hian chu thah tur an ni mai a, tan ina khung tur a tih te chu tan ina khung tur an ni mai a. Chutiang ang chuan lalna leh thuneihna tiang a keng a ni. Khawvel thil tih theihna ah pawh a ber pawl a mi a ni. Amaherawh chutiang ang mi chu ni mahsela, Pathian hmangaihna chu amah chuan a lo thleng ta a. Tirhkoh Paula nunah chuan Pathian hmangaihna chu a lo thleng ta a. Chu Pathian hmangaihna chu Krista a aia tuartu inlar nena intawk chuan Tirhkoh Paula nena an han intawhchilhnaah chiah chuan Tirhkoh Paula chu Krista hmangaihnaah chuan a tawp ta chat mai a ni. Tichuan, Tirhkoh Paula chuan he khawvel ropuina te, he khawvel thil tih theihna te, sana te, chung ang zawng zawng chu hnawm hne a ngai a. A thupui ber chu Krista hmangaihna kha thupui ber a ni ta a ni. He khawvelah hian damchhan dang reng reng tirhkoh Paula khan a nei lo va, Krista hmangaihna chiah kha a damchhan a ni. Chuvang chuan ni, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni, a lo tih nachhan hi. Min tir lui a ti. Chu Krista hmangaihna ropui tak mai chu kan han luhchilh hmasak tur atana kan han thlang a chu a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a tiin Bible-ah kan hmu. Pathianin khawvel a hmangaih. Khawvel chu Pathian siam a ni a, mihringte hi Pathian siam kan ni a, amah nena inpawl a, nitin leng dun tura Pathianin a hriat te kan ni. Nimahsela Eden bawhchhiatna avangin Pathian laka ta mihringte chu Pathian laka ta lak hrangin kan lo awm ta a, Pathian nena kan inzawmna chu chhut chah a lo ni ta a, mihringte chu kan boral nih pawn chatuan hrem hmuna kal mai tur kan ni a, thihna hmabak kan ni. Amaherawhchu chu Pathian thuthlunga chu Amah Pathian vek ngar lo chuan a aia lal leh hotu an awm tlat si loh avangin a thuthlung thiat tur chuan amah vek a ngaih a si avangin Pa Pathian chuan ama thuthlung mihringte thihna tur atana a thuthlung lo siam tawh chu amah vek chuan Pa chu Fapa a lo changin Isua Krista hmangin chatuan nunna Kraws-ah min rawn siamsak leh ta a. Chu hmangaihna Kraws kal tlanga min rawn siamsakna ah chu Tirhkoh Paulana a lo hmuhfiah em em a hi a lo ni. Vawinia hian kan rawngbawlna leh kan chetvelna kawng hrang hrang te, kan Zoram boruak te kan thlirin Kristian ram kan inti a, mipa leh mipa inkawpna khawvel, hmeichhia leh hmeichhia inkawpna khawvel, kan Aizawl khawpui te pawh sex khawpui an tih hial dinhmun a ding mek tawh. Mizoram dinhmun kan thlir hian eng nge kan dinhmun le? Krista hmangaihna hian kan chiang ta lo deuh em ni tih hi vawiin chhun hian ngaihtuah tham a tling tawhin ka hria a ni. Vawiin ah hian keimahni khua, keimahni kohhranah kan ban phakah, kan chhe velah, kan thiante ah rawng kan bualpui te ngei ngei ah pawh hian chhut ta ila Krista hmangaihna hi kan chiang ta lo deuh em ni tih turin ngaihtuahna sel a tur a tam ta kher mai. Rawngbawlna huang chhung, kohhran huang chhungah ah chuan chanvo kan neih te, tih tur kan neih kawng hrang hrang te mawi leh nalh takin kan ti thei vek mai a, a tha e. Kohhran rawngbawlna ah chuan, kohhrana rawng kan bawlna ah chuan kan tih tur ang chu tha takin kan hian chhuak zel thei a ni. Kohhran ah chuan maw a tha a ni. Amaherawhchu kohhran piah chiah hian Tirhkoh Paula'n Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a tihna hun hi khawi lai nge? Temple ah em ni? Synagogue hmunah em ni? A ni lo asin. Tirhkoh Paula'n Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a tihna hmunah chu maw? Rome sorkar thil tih theihna ina a chunga rorel a thih leh dam, a chunga rorel a hun turah pawh Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Vawiinah chuan ka intlar siamna chu ka zo tawh a. Ka intlansiamna chu ka zo tawh a, ka hlen tawh a ni. Tunah hian hlangin ka awm mek a ni. Nunna lalkhum chu ka tan daih lo tawh a ti mai a ni. Chu chu a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula chuan Krista hmangaihna in a tirhluihna hmun a hre chiang em em a ni. Vawiin a kohhran ho te hian Krista hmangaihna in a min tirhna hmun a hi kan hai ta em ni? Kohhran huang chhung leh chanvo-ah kan tih tur tha taka kan tih kan let chhuahna mai hi a mi rawngbawlna kan tih a ni lo va sim. Missionary te kan tir a, ram thar ram thil hmunah te tirhkoh te kan chawm a, kan tih hi kan duh tawk mai a ni a ni lo va sim. Nang leh kei hian Krista hmangaihna chu kan hmu ve tak tak a nih chuan rawngbawlna hun tur kan nei. Lal Isuan engtin nge ti? Chanchin tha thil turin min ti Lal Isuan. Chanchin tha thil turin min ti. Kan Bible kan chhiar takah pawh khan a sawi kha. Lal Isuan he khawvela kan tana hmangaihna a rawn len chhuah dawn khan Beram zawngin thlalerah ka kal dawn, kawng bumbo leh hlim zingah pawh ni se tiin thu mawi tak a chhah chhuak a ni kha. Vawinia hian keini kohhran te hian a nuam chin maw, a gentleman chin, a mawi chin ah hian rawn awm in kan sik bung mai ang tih lai hi kan ngaihtuah a pawimawh khawp mai. Hei Christmas te kan lo hnai chho leh tan ta, Christmas rim te pawh an lam leh tan ta. Pathian fakna hla khan kan hmu te ro. Zualbawi, riangvai, saltang te leh thikna hlima thu te tan bial ral ni eng mawi a lo chhuak, bial lei thim a rawn chhun eng a ti. Hei hian a sawi chiang em te ro. Krista hmangaihna in a rawn chhun lai chu hei hi ni. Zualbawi, riangvai, saltang te leh thikna hlima thu te tan. Vawinia hian Zualbawi, Rialvai, Saltang te leh thihna hlim a thu te hi an tan malsawmna ni tur hian ke kan pek ngai em? Maw? Hmangaihna chanchin tha hi kan puang tak meuh em? Kan nun hian a hil tak meuh em? I inchhut teh ang. Chu Krista hmangaihna kan lan chhuah tirna tur chuan kawng thum tawi te te in han sawi dawn ila a tha awm e. A hmasain Kohhranah, khawtlangah, chhungkuah tiin han thliar dawn ta ila a tha awm e. Hei Kohhranah chuan kan hria a, Krista hmangaihna kan lan chhuah tirna tur chu kan hria a ni. Kan la ti tha viau mai a, sawi thui ngai lo awm e. Kan hun a rei lo zawk nan Kohhran lampang kha chu kalsan ta mai ila. Amaherawhchu, Kohhran mite kan nihnaah hian Krista hmangaihna kan lan chhuah tirna tur hun hi uluk taka kan ngaihtuah a. fo hi a ṭulin ka hria. Kan vawiin ni hun kan tun hunah hian uluk takin kan ngaihtuah ṭhin a pawimawhin ka hria. Mahni lawkah chuan ka ngaihtuahna kal thui ang reng khawp mai a, kan kohhran mi an boral a an thihna hunah khan Chhun Kohhran Programme hun angah khan kan Kohhran mi ni si kha Kohhran mite kha kan tlem ka ti. Kan bo duak mai. Anmahni Kohhran lar vak an nih loh vang kha a nih ka ring. Amaherawh chu khalai tak kha Krista hmangaihna in a min tirh luihna hmun tur chu ni tih lai hi kan hriat thin. Mawi ka ti em em mai thin a chu. Hei Pathian khawngaihna zarah tling lo takin rawngbawlna te leh eng eng emaw chanvo pawimawh eng emaw te kan han chang chho ve a, kan han pek ve hram hram thin a. Chung angah chuan hmuhnawm ka ti em em mai thin a chu. Hei yma angah te kum hnih. A leader, a president ang te kan han nih chhoh ve dawn chu ni ta mai a. Zana mithi lumen an awm a, thalai te han meng tlai var a. Zing khua a lo en dawn tan ta, kawl a lo en dawn tan ta tih ah hian veng hmun upa pakhat saw chhim vengah pawh ni se, veng hmun kil tawpah pawh sawn ni se, khaw var dawn var ṭianah hian a lo lang ziah. A hmuhnawm hi ka ti. Krista hmangaihna in a tirhna hmun hi ri chiang ka ti. A thlamuan thlak thin. Chuvang chuan hetiang te te ah hian kan ngaihtuahna kan hman hi a tul a ni. Kohhran mi te hi kan nihna hmun turah kan inngaihsak a tul a. Indawmkan kan ngaihna hmunah kan indawmkan tawn a tul a. Rethei zawk te, harsa zawk te dawm chhuah an ngaihna hmunah kan indawm chhuah a pawimawh a. Kan lungngai mittui a farna hmunah kan inhrukphul sak te hi a va pawimawh tehlul em? He lamah hian ṭan i la thar ang u tih kha thiam lo takin uar takin kan sawi duh a ni. A pahnihnaah chuan khawtlangah Khawtlang Lalpa rawn kan bawl a, khawtlangah hian ṭan kan lak kha a van ṭul em? Khawtlang inrel bawlna a fuh loh chuan kohhranah pawh a fuh tak tak thei lo. Chuvang chuan khawtlang kan inrel bawlna kawngah hian kohhran mite hian kohhran mi kan nihna, Lal Isua Krista hmangaihna changtu kan nihna hi kan lanchhuah tir ngam a ṭul. A, keini tih ve chi ni lo, tih tur a ni lo. Keini tih tur zawk a lo maw? Thil a nihna tur anga an hman loh chu keini tih tur chi ni lo tih ngawt tur a ni lo. Keinin kan ti anga a tih tur ang leh a nih tur anga an hman lohna ah khan a nih tur angin kan hmang ngam tur a ni. Chu zawk chu ni. Chuvang chuan siam that hna siam tha tur te, thil reng reng a nih tur anga siam fel tur hian kan mawhphurhna a nih pawh kan mite hi. Chuvang chuan mi tih hi kan thlirin kan sawisel ringawt tur a ni lo va, an siam that hman loh siam tha turin kan ding ngam tur a ni tih laiah te pawh hi kan ngaihtuahna a thlen pawimawh khawp mai. Hei, chumi chungchang thuah chuan kan sawi hret ang a, ka lo sawina deuh palh a nih pawn ah mahni vei zawng lam te ni bawk a kan inhrethiam tur a lo ngai ila inhrethiam thiamna pawh kan dil nghal duh a. Hei, kumin chhovah hian kan area chhung Darlawn Vengpui huam chhungah hian mithi 11 vel kan nei ta a, tah chuan, Chhiat kan han tawh leh kan thil tih engmah hetiang reng reng angah hian yma anga kan chet velna ah hian kan ti ange. Kohhrana thalai nula tlangval te a inpe te kan inpek em em lai hian duh aiin inpe kan tlem. Thalai mipa hmeichhia kan viak a tha lo. Tan kan lak a ngai a ni. Hei a ni takin mithin ah te thingpui sem tih te lo ngai a, thenawm khawveng ngai vai ah nula tlangval te tan chuan kan tih tur a ni. Chutih lai chuan chutiang ang hunah kan tih tur a ni tih hre reng reng lo. Tukverh bulah te thu a. Phone te khawih a lo awm mai mai. Bulah thingpui lum hi an buai em em lai a, kan tih tur a ni tih nachang hre miah lo. Thalai te pawh hi kan tam ta lutuk. Tin nu leh pa te pawh hian kan tu kan fate hi tirh nachang i hria ang u hetiang kawngah hian khawtlang anga ka inrel bawk lai hian khawtlang hruaitute tan hian a lu hai thlak ta deuh a ni. Kohhran angah pawh hian kan sawi ngaiin ka hria chuvang chuan vawi chu reng kan puak phawng a nih chu. Thlan laih te pawh hi a ni. A nia takah chuan thalai a yma ang zawngin kan sawi ang e. Darlawn vengpui huam chhungah hian yma member hi mi zariat bawr vel kan ni a. Chutih laiin thlan lai hi mi 40 kan kal chuan kan van kal tha e kan ti. Member leh ramah khai khin chuan a zahthlak awm deuh vek chu a ni. Chuvang chuan thlan lai awm rual pava lai rual te, mithi in a kal chuang si lo, kawt lai a tei mai mai kan tam thlan laihna kalna chang hriat tur. Tin, thalai KTP a hruaitu chin deuh te leh thalai KTP active member deuh chin te chu eng emaw pawimawhna tak kan nei nih loh chuan Thlan laih te hi kan rawngbawlna hun tur a ni tih hriat a tha. Zuin mite zu rui te, a ṭhing rim nam rum rum te tih turah chauh dah lo tur. Kei hi heta hi ka awm alawm, Kristian ṭhalai ka nih hi ti ngam te hi kan awm ngai tawh. Chuti nih loh chuan kan khawtlang rawn rel bawlna ah hian Kohhran miten hun kan nei zing lutuk rih lo a ni. Ṭan kan lak khalh ngai. Hei tun hnai chhoah phei chuan khuar inriak tur te pawh hi yma ang zawnah chuan hmun hnih velah chuan khuar inriak tur puan thuah kai thei ṭha lai mipa vawi hnih khat chu kan hmu tam ang lo a ni. Zan dang sawmtlangah yma UB te E khai aw kan ti a, kan tlan chhuak them them a, thenawm khawveng hnai vaiah kan tlan kual a, tleirawl chak tha deuh te, hei ziak riak hram te u, tlawmngai hram te u kan inti a, pathum pali te chu riak tur te kan inhmu hram a ni. Khuar inri hi kan la bansan si lo va, chuvang chuan ṭan kan lak ngai. Chutih lai chuan thenkhat kan OB puiten kut zum tang an rawn thliak a, chumi pawh a riak thei a, mahse a lo lang lo a, chumi pawh a riak thei a, lo lang lo a, chumi pawh veng hnai thenawm ngai a lo lang lo va, an tih zingah khan KTP inhmang active tha tak tak kan awm leh teuh si tih hi hruaitu nih chuan a hriam duh khawp mai. Chuvang chuan kei ni hian a ngai a ni, ṭan kan lak a ngai tih hi vawiin a lo rawt rawtin kan sawi chu. Krista hmangaihna in a min tir lui a nih si chuan vawiin kan nihna hmun turah hian i ning ngam ang u. Chu chu a ni Krista in hmangaihna in min tir luihna hmun a chu. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Khawvel tunlai chu khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang ti tu hian kan mual pawh hi a phal lo, kan hreawm hi a phal lo, kan thlen chinah hian min lo hmuak dawn a ni tih hi i hre ngam ang u. Rawngbawlnaah hian a hreawm chin kan zu thlen chiah hian maw, a teiawm loh chin kan zu thlen chiah hian rawngbawlna hi a intan a ni tih kan hriat a tha. Heti lai huang chhunga chanvo leh programme eng emaw mawi tak leh nalh taka kan tihna ringawtah hian Krista hmangaihna hi kan la hmu fiah tak tak lo a ni lo maw tih hi ngaihtuah a awm thei. Chumi kan inenna tur atan chuan Crusade ropui, Crusade a enge kan tih ang, hlawhtling tak tak nei thin te pawh han ruai thin mai la. Kan thalai te pawh a a kul a tlai a phusa ber berah pawh han tang thin mah se la, Krista hmangaihna tak tak kan zut hmuh fiah loh chuan maw nungin kan rawngbawlna ah che chhuak awm thei lo reng reng. Chu chu ni tlat. Numin kan rawngbawlna hi chu chhuak awm thei lo reng reng. Krista hmangaihna ah tak tak kan zuk hmuh fih loh chuan Tirhkoh Paula hian chuan Krista hmangaihna kha hmu fih a tlat. Engati nge kan tih chuan maw? Tirhkoh Paulin Krista hmangaihna a hmuh fih em avangin khawvel thil te chu engah mah a ngai lo va, Krista hmangaihna chanchin tha chauh loh chu thil dang engmah buaipui a nei lo va. Krista hmangaihna chauh chu he khawvela dam chhan a ni tih i hria. A khualzinna tawi teah hian, a khualzinna tawi te a hmanna hmunah hian Krista hmangaihna chauh chu thupuiah a nei a, chu chauh chu. he khawvela a dam chhan ni a ngai a, chu chu a thupui ber a ni. Chuvang chuan a hreawm a ni emaw, a hlauhawm a ni emaw, khandaih awmna hmun a ni emaw, thihna hmun a ni emaw, lungngaihna hmun a ni emaw, khawi hmunah pawh ni se, Krista hmangaihna avang chuan ke a pena a kal thin a. Nimahsela tirhkoh pawl atang kam na chin a kan chhiar chhuah takah khan eng nge a sawi? Nimahsela Krista hmangaihna tah chu tui eng nge min then thei ang? Thihna in emaw tia rawn sawi thla zel a, rawn sawi thla zel a. Chung zawng zawngah chuan min then thei lo ang tih ka rin kan hre si a, a ti mai a ni. Krista hmangaihna in a then dawn lo reng reng. He mihring mihrinnaah hian kan tawpna chu thihna kan ti a, mihringte chuan Chu chu thihna kan tih a chu Krista hmangaihna ah chuan Krista nena kan intawhna tur atana van kawngka an hawnna a ni a. Van lal lukhum kan tana a inhawnna hun chu lei mihring ngaihtuahna dana thihna chu a ni a. Nimahsela tirhkoh pawla Krista hmangaihna a hmuhna ram atang chuan chu thihna chu a tan lal lukhum hawnna a ni. Chuvang chuan chu thihna chu tirhkoh bual chuan thihna a ngai ve lo. Intlansiakna chu ka zo ta, tunah pawh hlan in ka awm e, nunna lal kum chu ka tan daih lo. Thih kha chak tawh. Lal Isua Krista a hma hmangaihtu, chatuana nun petu, amah hmangaih em em tu hnen thlen kha nghak hlel tawh. Krista nena intawh kha nghak leh tawh. He khawvela awmna hmunah chuan Krista'n a hmangaihna avanga a tirhna hmun pawh Krista hmangaihna hian chuan min tir lui a ni. Krista hmangaihna chuan min tir, min ngen a ti, tir lui a ni. Ngenna a ni lo maw? Thupek a ni. Tirhkoh Paul in a hre chhiar lutuk, thupek a ni. Chuvang chuan tih loh theih loh tih ngei ngei tur a ngai a. Hreawm mahse maw? Fawkna siamtu eng nge tir i? Hreawm mahse i tan a ni Lalpa, i tan nung turin min pui a, ka hun zawng i tan ka ni lo, i tan chauh in Pathian ka duh che. Tirhkoh Paula chuan Krista hmangaihna ina a tirh luihna a chu hre chiang a, a mihring duhthlanna leh mihring duhdana chu a lal tawh lo a ni tih a hria. Chuvang chuan Krista hmangaihna hriat tira awmna tur leh Krista hmangaihna puan chhuah a ngaihna hmun apiangah chuan Tirhkoh Paula chu a kal zel a. Tanim hmun thimah pawh ni se chanchin tha a hril zel a. Chu chu Pathianin a hmun a ruat sak leh Pathianin a tan a ruat a ngai zel a, lungawi takin a tuar zel a. Chung ang tawrhna te, lungngaihna te, manganna te, mittui chutiang ang zawng zawng chu Kristan a tan lo tawrh tawh avangin chu Krista hmangaihna ah chuan a famkim tawh dawn a ni tih a hriat chian avangin Krista amah hmangaihtu tawh hlan kha nghak leh mai. Chuvang chuan amah leh Krista nen a intawh hun tur thirin chung ang thil hrehawm leh harsa ni a hriat apiang chu Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a tih a kal zel a ni. Vawiin hian Kohhran hote hi Lalpa rawng kan bawlnaah hian Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih ila kawtthlerah leh daiah te chhuak ila Pathiante hnenah te, riangvaite hnenah te, boral mekte hnenah te hian chanchin tha hi i hril zel ila, kan nunin chanchin tha i hril zel ila, Krista chanchin tha hi hril zel ila, kan nunah hian Krista chanchin tha chu luan chhuah tir zel ila, tichuan kan nunah mi nei tur an hmu ang a, Krista hmangaihna tah chu tumah min then dawn si lo va. Hlauhna te, lungngaihna te, thil chi hrang hrang te min then dawn lo. Engati nge min then dawn lo kan tih chuan Krista khan kan nunna tur atana hmangaihna a rawn hlen chhuah dawn khan van atangin van atangin a lo chhuak a, ram thleng a lo piang a, a lo pian dawn atang khan Lal Isua Krista hian hrehawm mai bul a rawn tan der tawh. Hrehawm mai bul a rawn tan der tawh. Lal Isua Krista a piang dawn a ni tih an hriat atang an khawvel ropuina a buai nghal a. Heroda leh sipai rualte chuan fei leh ngun nam nen sipai bukpin an lo buai nghal a. Lal Isua Krista tan pianna hmun tur a buai nghal ta a ni. Chutiang reng reng chuan rawn a bawl a. A hmeihmana kawng tinreng a, buaina leh harsatna chi tinreng a tawp a. Tichuan misualte anga man a ni a, lingluhum tukhum tir a ni a, misualte an thihna hmun Rome sorkar khawvel mihring tena leiah pawh thi tlak lo, vanah pawh thi tlak lo te an thihna tur atana an buatsaih cross lei si lo, van si lo a misual an chhe dawng te an thihna tur atana an siamah chuan Nang leh kei min hmangaihna avangin, hmangaihna avang liau liauin Lal Isua Krista chuan nang leh kei inchatuan nunna kan neihna turin chu hmunah chuan hmangaihna chu a rawn tlak fel ta a ni. Chu hmangaihna famkimna chu Lal Isuan a lo tuar chhuak vek tawh. Chuvang chuan Krista hmangaihna atah hi engmah min then dawn lo. Pa Pathian hmangaihna atah hi engmah min then dawn lo a ni. Chuvang chuan hmangaihna chauh hi kan tan hian mihring khawvel ringtu Kristian te tan hian kan thupui ber a ni hi a pawimawh tak em. Vawichhunah pawh hian Kohhran hote hian hmangaihna Krista hmangaihna ah hian i in en leh ila, i kir nawn leh ila, in bih chhiang nawn leh ila, in zir thar leh ila tih hi kan thupui kan ngaih pawimawh lai taka chu a lo ni. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tiin Tirhkoh Paula hian a lo sawi a ni. Chuvang chuan keini pawh rawng kan bawlna kawng te, kan thil tihna kawng hrang hrangah te hian kan mihring duh dan angah chuan kan peih lo chin, kan tih thiam lo chin deuh emaw, kan phur lo chin deuh emaw a lo awm ang, maw kan chak lo chin deuh a lo awm ang. Nimahse, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih a kan pen ṭar ṭarna hmunah hian aman hnungin min lo huak ṭhin. Ka nunah hian ka ngaihtuah thin a, ka phak bik lo, ka tlin bik lo. Mittui nen huphur ngawi ngawiin ke ka pen thin. Pathian ka ngaihna zarah chak lo leh thing lo takin natna leh harsatna chi tinrengin a awm ve ka ni a, inhre vek a tawp mi te chuan. Nimahsela Pathian hmangaihna keimah lo lut leh lo luang lut hi ka ngaihtuah thin, a ropui ka ti. Natna avanga lungngai leh mangang taka Aizawl damdawiin atanga mahni khua, mahni in leh hmun pan kan ni a. Chutianga lungngai leh beidawng taka kan awm lai chuan engtin nge he khawvel ka khualzin hun chhung tawi te hi ka hman ang? Tun atanga rei lo te ah chuan ka thi ang tih hi ka ngaihtuah a, lawm fel tak a ni. Chutah chuan ka rilru a rawn awm a chu. Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha fel rawh u tih Pathian thu pek a hi engtin nge ka hlen chhuah ve theih ang tih hi ka rilru a mu tak a ni. Chu thu pek a chu ka hlen chhuah ve theihna tur chuan keimahni inawma biak buk pawh thleng ve thei hram hram chauh hian engtin nge khawvel zawng zawngah kala thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha ka hrilh ve ngawt ang tih kha ka rilru a awm a ni. Tichuan ka rilruah a liak tlut tlut mai a, kan nu nen chuan kan sawi dun ta a, eng pawh ni se rawngbawlna lampang hi kan theih chin tawk kan tlai tha a ni. Bible Society ah life member kan ni tawh a, patron kan ni tawh a, ka nanna hi life tawp ang kan ti a. Ka natna kan live tawp a, chuti chung pawh chuan ka rilru nuam thei lo va, ka rilru a la riak tlut tlut mai a rawngbawlna lam pang kha. Tun atanga rei lo te ah chuan thi tura ka inneih avangin ka thla la mu a ni in ti thei ang. Tah chuan ka rilru a rawn awm a, umm engpawh ni se kan ti a, Keimah hi Bible Society rawngbawlna ah hian Bible Society rawngbawlna hi a kal tui a, tawng thiam lo a awm lo a, ah kal theih lohna hmun a awm lo a, chuvang chuan a tha ber mai e kan ti a, khawnge kan ti a, Chief Patron ah a lut pawp ang kan ti a, Chief Patron ah kan lut leh pawp a. Rinna a kan ke penna chu Lalpa hian a lo hre khawp a. Tichuan, chu rinna nung ah chhete kan neih ve chu Lalpan mal a sawm a. Lalpan min chhang ta a. Ka natna ka chak lohna zawng zawng te chu zawi zawiin a rawn ti chak a. Kohhranah ni se. Ka hrisel laia chanvo ka chan phak loh loh kha ka dam that lo ruin chanvo ka chang chho ta zel a. Khawtlangah ni se, ka hrisel that laia chanvo ka chan phak ngai reng reng loh kha ka hrisel lo ruin chanvo ka chang chho zel a. Hrisel that laia ka tih phak reng reng loh tura ka ngaih kha ka hrisel lo ruin lo thei lo ka tih zel a ngai ta mai a. Mihring ngaihtuahna ram atang chuan kan ngaihtuah thin a, zan rei tak tak men te, a khawtlang rawngbawlna eng eng emaw khawi emaw hmuna harsa tak taka kal te, rilru sen vak vak a thil tih vak vak ten te ka zawh loh dan tur te ka ngaihtuah a. Nimahsela, Krista hmangaihna avanga kan tih duh kan tih tur kan tih phawt chuan Lalpan chulaiah chuan min lo hmuak a ni tih hi chiang khawp mai. Chung ang ka tihna zawng zawngah chuan Pathian hnenah hian ka tih turin ka hlan hmasa thin. Lalpan min lo hmuak thin a, Lalpan min lo awmpui thin a. Chung ang ka tihna zawng zawngah chuan vawiin thleng hian Lalpan min la kalsan lo a, Lalpan min la dinpui zel a ni. Chulai tak mai chu ropui ka ti thin a ni. Vawinia pawhin ka ngaihtuah thin. Tinglo taka khawtlang YMA hruaitu rawngbawlna chanvo kan chelh ve naah pawh hian ka ti thin a, tute emaw a pawi lo lai kilkhawr deuh 2 khat tih lohah hian chuan kan branch huam chhunga zu zuar inah hian tawngtaina ka hman lohna hi pakhat mah awm tawh lo. Chu chu ni, ka mihring mihrinna hian ka ti ngam bik lo, ka thei lo. Nimahse, Krista hmangaihna chuan min tirh lohin a hmun a ni tih ka hriat avangin Krista hmangaihna ka ka hriattir ve theihna tur hmun a awm chhun ni a ka hriat avangin chu hmun chu ka kal a ke ka pen a ka dai tawp thin. Nimahsela chu hmunah chuan Lalpan keimah zawkah hian thlamuanna min pe thin a, a hma chakna ka nei aia chakna lehzual min pe zawk thin. Chu chu ni, chuvang chuan vawinia lo kal khawm zawng zawng te, Kohhran mipui zawng zawng te hian tuna kan rawngbawlna ke kan penna kan ti thei lo hun nia kan hriat te, kan tih ve tur nia kan hriat lohna hmun te, kan dai ve phak lo nia kan hriat na hunah te hian aw, Krista hmangaihna hian min tir lui rawh se. Lau leh khur chung pawhin Krista hmangaihna hian min tir lui rawh se. Chu hmunah chuan i kal ang u, kei pen ang u. Chu hmunah chuan min lo huak ang. Ngai teh u, khawvel dawn thleng pawhin i hnenah ka awm zel ang titu Lal Isua Krista hian min kalsan dawn lo, kan hnenah awm zel dawn. Chuvangin a thlamuan thlak em em a ni. Hlauh tur a awm lo. Isua hnenah hlauh tur a awm lo. Vawiin hian a duh zawng kan tih nih pawh chuan hei khawvel hian hlauh tur a awm lo. Khawvel ropuina leh khawvel thil tithei thlak leh tur te hi vawiin hian kan ngaihtuahna chu buai thin mai thei. Ka ti thin. He khawvel thil kan ngaihtuah chuan ni ro, ngaihtuah tur a tam lutuk, sum leh pai, sanna engkim mai mawtuah tur a tam si. Chhungkua inreng inrelbawlna a nih zel thenawm te nei ang kan it ve a engkim mai hi ni ro. Chak zawng leh duh zawng hi tam em em. Hetah kan rual tum chak te leh ah kan rualpui leh kan piatpui deuh ni te ran kan hriat te lir theih thar te te kan awt ve zel a, in leh lo thar te kan awt ve zel a, kan hmu kan it a kan awt zel a. Engkim mai hi mamawh pung tual tual mai a, awmna hlirin a khat a ni. Nimahsela chu ang buaina zawng zawng chu he khawvel pawh hi daih lo. Chuvang chuan chatuan daih zawk Isua Krista hmangaihna, Pathian hmangaihna zawk hi kan buaipui tur a ni. Pathian hmangaihna hi buaipui ang u. Chu chuan kan buaipui sual lo ang, kan ti sual lo ang. He khawvelah hian tihsual reng reng lo tur kan buaipui tur chu Pathian hmangaihna chauh hi a ni. Pathian hmangaihna hi buaipui ila, he khawvel hian kan buaipui sual dawn lo. Chawng zawng pawh hawisan lo tu chuan amah enkawl tu amah zui tu chu a kalsan dawn lo, an mamawh engkim pawh a hria. Chuvang chuan kan ei leh vang te hi vawiin hian kan ngaihtuah tur chu ni teh reng e. Amaherawh chu a ram leh a felna kan zawng a, Krista hmangaihna min tirh lui lo ni kan hriat a, a rawng kan tawl a duh zawng kan tih phawt chuan vawiin hian e kan mamawh hi Lalpan a hria. Min pe zel dawn tih hi ni. Chuvang chuan Hawi ring ang u. A hnenah ama hmangaihna, ama atanga lut chhuak hi tun ai nasa leh zual a chang thei tur leh dawngsawng thei turin i inbuatsaih ang u. A thu kan tih rik te Lalpan kan zat tan man min sawm sak rawh se.